nula pakhat pawh kha motorin a su a van doi thlak takin chop chelin than man lovin a thi a ti chuan a chhung te chuanin khualla an chhung te hril turin zual ko an tir hlom ani zual ko an dailo wang khanin an khua a papakhat chaw ve deuh 99 an ti ang chi hi an tir ve ani chupa chu a zual ko na khua chuan a va thlenga ti chuan kapi in unaw nu kha motorin a su a avatia ti chuanin an ni chuanin mama ngoilok te iron kalna hlasia han chol ha dam phot te an tia ti chuanin an chung te kha in kau khoma thlapang takin an ting nge kan unaw nu chu an aviawem damdo inten an kalpuyem an han tia an han zo chuan ani chu angoi vungvunga a perfect atini kan thian za hoin hefiam thu hi kan nui puina sa thai khopa mi pa ngai ang chuni se chuanin azia lo khop mai apai talo ni kha tiang chi te mo tong kam moi nai ve deuh khanin a han ti tur khania amaro chu a perfect khani mai ni tun laya kan chung khat leina kan thian tha kan khotlanga mi an thia kan zol kaudan social media kan zol kaudan hi achang chu adik lo mi ka ti ve thina a perfect ti ni om tak mai hianin an ron thalak an mail dol dang tak ngar ko lang vu te kan han post le maya hei ami thi te por on those an lom kherangem ami thi chung te tan pon hei hi inti mol phona ni em ti te po hi ngai to thalo mi te ka ti ve ma me kai ma ngai dam ve mai nia hei ka video hi mun danga te ka post ve thina group danga te tun tum hi chu ka post lawa thian dun ngai dan in share ang mai karon upload ani group danga chon postila khatianga lo post to palan an om khali alo ingai bel thaya lelam taka chonin khatiang rong thalak an ham posi an mo lo nalai po a om veya then khathi chu mi rong mi thi mel mu chak latte kan omani a thi mela tha em ti ang vel mai ang chi ten a then hi chu thom ang dewa ana kan chunna ka hmuwa ka khoi kher lo chon ka ring lo ti te po hi kan om ve the chu wang chonin rong thalak an post po kha va soi sel chiam chi po ni lem chung lova ka ngai dan ka ro soi ve mai nia i ngai dan rong thalak post chung chang idu le komena iloziak ve don ania mi hring hi kanin ang lo vea then khat hi chu tharang film ramhoi film in that boy rong taka in that film mu nom ti tlak te kan omani chu tiang mu nom itini chon khoi takin kha chin thalo kha ban san tur chein kadu sak le chani achan chu khang film thalo te kha ingai to na kha alu lan dona mi hring hi hlotling te lim te nun nom deuh te du lo chu kan om in ka ring lo maro chu khang kan ngai tu na le kan thil kan hmu le kan hriat kan filter lo chodin khang kha kan chunga ron thleng le thai tlat ani khati ang chia kan hmu le kan hriat ka thleng lo ma se i lungai na te mang an na te van doi na te kha aron thleng du bit tlat ani achan chu kan ngai tu na kha tiang kan hmu le kan hriat khan alu alang tlat awangin scientist hoten ti hian an tia mi hring hi thir hip thai ang kan nia thir kan hip velawa kan ngai tu na hi kan hip le tani an tia kan ngai tu na hi a phone chuaka universe a hianin he khovela hen a phone chuaka kha aron le ani an tia chuwang chuan i hmu le i hriat ina azir lo chuanin i ngai tu na alu la nanga kha i ngai tu na kha phone chuaka nga kha tiang thil thalo ang chia ni lo ma se i mang an na te har san te boy na ten aron tlak buak all some big don cheni bible a po ain tia scientist how te soi chau ni lawa bible ngai point zia ka thu finga khanin as a man thinketh so is he ain tia mi hring chu angai tu ang zelen ni a om ain ti ni chuwang chuanin hlotling te ma son te nun nom te hlim te kan du chuanin kan hmu le kan hriat hi filter hle angai ni hei kai chu facebook tiang chi te hianin news group tiang a hianin kon ve vak lawa ka om pon ka lut vak lawa ni achan chu chanchin thalo hi atam la tuka chanchin thalo khatiang kha ka hmu pai vak lawa ni khatiang ka hriat lo wang khanin keima thil poi thleng vak chuang lo te hinan america a mi chumi zat ain kap hlum chu ta li ra ngi chumi chu apong sual tiang chi te ngam hletan nuaya engma khang kha ti thai kan noi chuang lo an tan vati sak thai kan nei chuang lova khami kha ka hriat lo wangin engma ka chunga thil poi a thleng chuang lo tak chuan kan chunga thil poi thleng thai ang tur hi chu hriat tum lo mai la kan hre tho ni takina tong thu chalo tu na renguna ko omta nak tuk le hianin thlipui rengun hen lo tle don ang ni ta se facebook le
internet reng reng hi khoi lovin omila a tv te po on mi lawila kom hunai om ma ila kha chanchin kha ka khe thawang a chan chu mi om dana tangten ka khe dona ti chuan min ron hril tu po ka tong ngai ngai don ni heng Facebook le news ti ang chi mobile reng reng khoi thailo na huna hianin thariat kan hnung kum kalta deuh khanin ka oma chunga choin chanchin engma hi ka hrevak lawani news ti ang chi te hi ka hrevak lawa amaro chu khatiang ka om lai po khanin ka hriat tur ang chi chu ka hre thau te khinan kan chunga tuemo kan unau thi chu chungten ka im biak pha in phone in minon hril hre thawani ti chuanin ka ron chuaka engma ka chan pha chung lo khang hun lai khan thil engmo chanchin thalo tak tak mo thil engmo news tam tak chanchin thalo news thleng chu atamang maro chu khang kha engma ka hret lo ta khang ka hriat lo wang khanin engma tu han chan ka chan pha chung lo wadi chu wang chuanin hlotling le hlim le nunnom kan du hi chuanin kan hmu le kan hriat hi kan filter hle angai ni khati zong kha tun tuma tan chuan ni phot mai ro se lepek in rin zana kan hmu le donania sunday mang nom le